ni râu puya lo theng don ta kan ngak lal Emmanuel suale ram huai tlom na ni chu tham dam fa te kan zalen na tur chu mi huna chuan ni ka sayang lal ram bua sei chatuan hun ka sang ve anga o avanuam donem o avahim donem lim top lau lo vin kalengang teng tika nge ni ang lalpa le nani kan buntu Hokin Jordan kalau kaya itan vangan siangin kaenang Cumi huna cuan in kasayang Laram buasay sa tuan hunka sang ve anga o avanuam donem o avahimum donem lim top lau lo vin kalengang anita ke sa tuan lalpa ko pui siam thara chuan itisen na ilei to te kanena lo kalrui kitchen kha chu mi huna chuan ni ka sayang laram bua sei sa tuan hun ka sang ve anga o avanuam donem o avahimum donem lim top lau lo vin kalengang o ko pui thar i moi mang nge i chunga ne tu an le an ne na la kar sak tur chu ko veral hun tanan ta ta e chu mi huna chuan ni ka sayang laram bua sei chatuan hun ka sang ve anga o avanuam donem o avahimum donem lim top lau lo vin kale